Hei in lo dawt thla e hei va tha ve. Tep a in an ti ang. Malai tha ve ve si lo mai te chu. Hei dawhthlak ni hi hria mute hmu hmel hle bawk sia dawhthlak hmasak ber na hetlai hian an ti nge tihian a kinah en hun a len hunah en turin awii tha lutuk ringawt dawhthlak vung vung bawk sia aaa hmel that dan hi hei naute pawh a hmeltha lutuk ringawt a insam a sei daih a nih hi mute. Mite chuan bun tawk lo ang a. No state ah hian bun tawk tur a ni a. Hetia chawi vel a englo thei kha mi tap thei vel kha mi. Chuan lem lo. Ka hmui vak a inhnem deuh hlek a wen chu. Thla tha deuh mai a nei ta a ni. Heu tha ve a ti leh thla chu. Engmah lah hi a hre ve der si lo aw kan nau nau te. Pawm dan hre hrang hrang khan a tap thei in lo mi kha hrui an en duh hian. Bah bah. Te deuh thlak a nih hi umm kha zawng kha ni mai rawh se aw video lak theih chu. Eh nakinah kan ti tawp ang. Diaper hak tir tlat mai tlat mai. Kan van chhang chhe tak em aw a dawhthlak nen lam diaper hrian kan ngai a. Hetah hian dawhthla tu hi a mutui ropui bawk si a hei mutui ropui bawk si a new born tiat lek a ni a dawng lo deuh. Aw va tha em. Bible an hak tir e. A te te a chawm tha bawk a te te. A lai hrui lak a hrui la hlim. Ehe. Ehe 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 ehe. Theih dawn nge. Pawm ber ah chuti khan te dawh thlak no te dawh thla a. Hei a hnute hnek na te hi. Bawihte ai ngo ni hi mahse kan bawihte ai ngo ni hi ngo tlat mai. A khabe a in man daih maw le. Hetah magnet a awm ve ve ta maw? A hei hi maw le. Hei a hmui a inhip phei lo khabe a awm zel.